Tun chum video at chuan American science fiction movie danglam le munom chung chuang tak lungkwai box si equals ti hi thira ngai thak ho na lo nei liang umyang kan chen mek na khovel chu in do pui rap thak tak ama chon nu in alo danglam vek to a chen na ta ka loi po to lo tuipui chunga in ngat khopui pahni chia chu chen na tlak lo ni to in chung peninsula pahni zinga pakhat chu the collective anti ho chuan en kolin anni ho chuan khovelin in dona rap thak ama chon to lo nan a chunga cheng ti ho zom tur dan le shai tam tak an zam ve bok he hmuna cheng mishing te hi the members tia ko ni in chuan collective ho chuan heng member ho zong zong hi thunwai vekin an ke pen tin te chu uluk takin an lo vil chen mishing te thiam na chu asan to e mawangin chu hmuna cheng te chu anril ru ngai to na zong zong thlenga thunun sak vek ni bokin heng mishinga betlat hlimna lomna lungai na le mi khongai na tiang vel te hi no re sak vek an ni a tin chu mai ba ka khovel lueleng chen engnat na shikma an kaya an ve thei to lo nan song bol vek an ni hlom bokani hei wang hian mitin te chu an nung ve satlia ringot maya chul to pa lo chuan an in be mai ngai lo bok mangai na le in chan chatna ti vel chu lakbo ang hlau ni to in he hmuna hi chuan emotions nei chu dan kal ani bok in nei na emo nula tangwal in ngai zon na ti vel po omlem lawin an ma ni zinga in zom na lo nei ru te po an man mia mai zel chulan ti huna me chethan chua bik te chu an kap rai chop mai chen chuti line khopui pakhat zoka chuan engtin nge nunan man ve ti lam hi chu tu man an shamia lawa in ti shedeu ho choi manga chuan chu hmuna chuan emotions nei chu phal sak anni ma se chu po chu afin fiana tur eng ma an nei chuang lo Silas po hi chung zinga pakhat chu ni in ani po hi midang ang thowa ti cholol ni in emotions pakhat ma anei lawa na thona mun pakhat atmos anti achuan lemziak tu angin na athok ve chin he hmuna cheng te hi chuan thuam hnovar suit an in bel deuh veka in ngai sakton lem lovin an ma zon cheu chu ti in an thok tlang mai chin chutiang chuan Silas po chu nidang ang bokin a na thona ruma chuan alo in khung shang le to a chuti lai chuan o chuan mi zong zong sha thei turin nat na shik chi khat switch on syndrome SOS chu member zinga ve anom tran thuaron puang ta chu nat na shik chuan ti cholola an omna ata chu zoi zoi ati har chuakin mishing pa ngai angin emotions an ron nei le thei ti na ani a ma se chu chulai hmuna ero chuan dan kal le dan bo chiat na ani thung si chu nat na shik ve tu te chu stage lia chension ni in stage 1 chu zia berin enkol dam po al har salawa chu tiang zelin stage a sang zela enkol dam an har sa twal bok chen ni tin mai chuan SOS nat na shik lan chwa dan chu puana shil sha chin an ni a niya po hi Silas a tho puile member ni ve thawani a chuna te chuan chun cho ein cafeteria chuan an chol tlanga na chungchang chula anin biak ho lai po chuan niya chu ama in ngoi rengin alo thu chin chu mi zana a na bang in lam ho chu Silas chuan gar thawin mi pale me chha dan bo chha a lo in mel tai dun te mana an lo shwai dor lai chu a mu a anni pani po hi SOS nat na ve te ni in ti cholola an omna chuan an ma ania omzia anei to lova an emotions nei let le in an lo in ngai zong ta ani an pani chuan in enkol na mun defective emotional neuropathy DEN an ti maya chuan an da a DEN hi collective ho enkol na hnuai om tho ni in SOS nat na ve ho enkol na mun ani bok pon lami te chuan DEN chunga chuan engthil nge thleng ti chu an shingai mi alo boka ma se SOS nat na ve stage li na kai to te chu ti dam thei an ni to lo wangin electric manga ti hlum chin an ni ti in soi ero thung emotions pakhat ma nei haulo Silas po chuan athil mu chu a shethiam pha haulo a ina chuan ho zui mai in a in la chu kan hmuang hian a fel fai thlap maya furniture om lova engkim mai chu changkang takin a om fel sa thlap mai ni
Ahun ol ngo kha nan chuan puzzle game changkang zet te chu a khel vela atuk jing lama chuan Silas chuan news an puan ahma zan lama ahmu David le abial nu te chu dan phallo anga anlo in khrem wanga man an ni thu te chu alo ngai thla a chutia atim te ne na an tho ho mial mi lai chuan mi pa pakhat chu ama le ama in ti hlumin in chung sang chang chuan aron zuang thlata thut mai le watsuakin an va en ve a chuti lai mek chuan Silas chuan nia chuan thil dang lam tak mishing emotions ang tak chu awa muta akut chu alo hum ro in alo zam mel hle Silas chuan thil diklo enge mo chu nia chuan a ti chethiam ma se engma la soi chuak du lem lo chu mi nu chuan auditorium a kal khomin presentation an en hova ma se Silas ero chuan nia en chu aban san theitlat lo mai athlir non le chin zandang ang bukin cho chu tuiti takina e maya ma se ama chuan enge mothil diklo tatlat mai zantina akhel chin puzzle game po chu akhel pe ta haulo ami je siam chople ti chopa chang chuan zoi in mishing na aron nei chan mek ni ina in shebuka amu manga te chuan in ti hlum turin in chung sang chang te chuan alo zuang thladon bela ma se tlak ma chuan aron har chuak lol a dan chu mak ati ve hle a chan chu asya theitira ta avoi khan mu mang nei ve na animia wani chu mi nu chuan doctor muturin avakala chuta chuan mi pa pakhat Jonas ti mingpu SOS level chuna ve mek nen chuan anin mel shat zuibok doctor chuan uluk taka lo endikin SOS chu avei ve ti alo fin fia ma se stage 1 na chi alani awangin khung shan ngai pu ani lo thote in enkol dam har alani lo thote chu alo shil lau chun chon e lai te po chuan angai te bokin nia bok chu a en le tangit ngit mai chu mi nu chuan anat na ve mek SOS enkol dam na tur dam doi te chu lo dongin in lama chuan ein chu mi pa chuan SOS in mi a ngong dan le ave the dan chung chang o ina asoi te chu angai thapa boka o chuan SOS ve stage 4 line ni to te chu DEN a shwai zel ani thule emotions anti lana wanga electric manga ti hlum ani dan te chu aron soi tabo atuk lama te chuan na lemzia po chu abe hlei thei tame ulo a dan chu she omati em wangin mi mulo te chuan a chap ta hial maile a thin lung zong lo khatu niya chu akal na pianga zuin abul naya thei dan phek chu angai to china abul naya thei nan a tho pui pakhat nen te chuan an na anin tho thleng pha vel hial niya in a na tur a shilfia mol lai te chuan engdang ma angai to theilo niya mel chu alo thlir ngoi ringot mai ni na te chu midang zong aya bang tlai luin niya computer a record te chu ngai nom ti takin angai thlazui wang chin niya laka chuan na men lawalwang liamin a mangai ani berto atuk jing lama chuan an team ho chuan meeting nein chuti lai tak chuan Silas chuan a coffee chu ati bozoi maya chu vele SOS level 1 dat na chu a ve thu a soi chuak ta chuta a tho pui te chuan midang in nuam lo anti phalo nan na tho lai po ni se midang nai lo the ang bera oma in thiar film thiam chin tur chuan an lo la ti zui bok bana chuan in lampana nia ho mek chu zui ro in nia chuan alo laman zui chuta Silas chuan SOS natna ave vele velo chu azot ta phong maya mi pakhat ain ti hlum la ya dan vel te chu alo mu vek thu asoya masenia chuan a thathu shilin akal sandai atuk lama chuan Silas po atho pui te lakata chu loin thiar fi hlemin a thu fal thabik nal hle a masenia en ero aban san thei chuang lo chu mitlai chuan an pani in na an thok rei dun ve a niya bedroom a avalu chuan Silas chuan rang takawa zui ngalin avalu chil ve an pani chuan in matona ding dunin anin nai ta hle Silas chuan avoi khatna niya chu a khoi ve ta akuta khoi mai chu du tok lovin a mai te chu a chul kwal vela chuta niya chuan SOS chu kum khat zet ave ve to thule DEN ada a hlau awanga Dr. Pandu lova amale ama in thunun chen ani thu te chu asoi chuak ta
chu mai ba ka nia chuan an pahnia afala in mu ringot bo chu an tan chuan a hlo om thei thu soin chutianga in mu dun po chu adu to lo thu a soi boka ma se a soi zo chi atia chuan anin zuk zui tamial mial mai atu kalawni a an na cheu thokin an lo boy tlang le to hle nia le silas te po chu nu fum fal dun le ve ve in angai te bukin bathroom lama buk chuan anin zui lut dun le ta chat chat mai an pani chuan hnai chil taka in pomin anin khoi dun vela ma se chu aya thui kaltur ero in an huai sen tok buk silo chuta tang chuan zantin mai chuan bang tlai fal dun ze in restroom lama chuan anin chhai dun ta china lim taka in komin an nui dona anin zuk reng bok chen phat rual lo dan rual lawin an pani chuan anin mangai tak zetta zan khat chu manager pakhat Leonard chu restroom lama chuan aron kalve thut maya niya chu lobi ru man hlawin Silas chu awa chuak ta a chuta Leonard chuan tun hnaya ami zemak tak chuan soi a hlo thule film khur to tur chuan cha in akal san zuya chumi hnu chuan Silas le niya te chu ho turin anin zui chuak le a kong laka chuan solin Silas chuan niya hnena chuan man emo rin hlel an to theilo nana nadang azon tur thua soita ti chuan atuk jing lama chuan a hna tang chuan bang nga zui de urum rumin aya chuan Dominic chulak ani zui bok nursery lama chuan nathar mu in athok zuya zana adam doi ei tur la vakal chuan ain entir don chuma a mu Jonas nen chuan anin hu fole ta titi dunin Jonas chuan SOS veite en kolchin support group lama a om to thote chu shilin pui angai ni phot chuan engti kong hoizong po ni se pui a in huam thote chu a shil bok chumi hnu chuan Silas chuan Jonas a thopui support group member ho Peter Besle Thomas Gill Max le Alice te chu mu in anni ho chuan DNA enkol damlo ho chu staff ho chuan anma ni inti hlum mai tura thuron an pek chin thute electric manga inti hlum ai chuan mani in tha mai chu athlan om jok fe dan te chu anlo shilfi achiam boka Silas po in mak ati hle chumi zan chuan niya chuan akongka churon kikin kongka awa hon nak chuan angai to lu tu ka wang chuan atrap zui ta roi mai thil pakhat chuan thil danga kangkai zelin an pani chuan anin krem ta hial mai le chumi hnu phei chuan an pani chuan zantin Silas a chen na ina chuan in mu in hunan mang dun chin Silas po in SOS laka afilim nana adam doi ei lai te chu a chol san zui mak bok annun man me ka wang chuan an pani chuan hlim ti ba ka hlim dunin engdang ma an ngai bik lo ma se ni khat chu SOS nat na veite ti dampum hlum mak theina dam doi chachung chuang tak chu mu chua ani to thule eng level po ni se SOS veito photte chuan chu dam doi chu an lak nge angai tur thule an dampui ngei tur thu an ron buang tatlat maile Silas le niya te chu an buai dun hle chu dam doi chu an lave ni chuan an pani in kara feelings om zong zong te chu lak bo ang hlau ni in anin misang kalpel dun le mai don si an mang ang chu an ma ni pui in huam em tu te support group ho kya nga chuan vakalin an om na huna ta tlan siata peninsula pakhat zoka kal chu an tum don zuita best chuan an thil tum chu a chat arin lo thualo shila ma se an tan kong danga om to miaw lo wangin thutluk na an siam fel ve ve to thung Jonas sapui na in ni thum hnuwa tlan chhuwa chu an tum ta ni chuti lai mek chuan niya chuan collective ho nela tang chuan kol poimo tak lo dongin naw pa ya fashing tura kaira an tumani doktorin athi sente a endik hnuwa naw pai tura en kol ngal rum an tumbok lau thong tak chungin Silas bula chuan thil omzia vel chu ashila chumi hnu chuan check up nei turin alut suya Silas po in pon lama alo ngak ran masele doktorin an endik nak chuan niya chu alo rai sa reng mai guard pani in an shwai shang lai chu Silas chuan rala changin alo hua mase eng ma ti thei anei silo niya chu DN lama anda zuibok Silas chuan mang ang takin a thian pa Jonas pui na chu avadila
ani chuan ina va ho a lo ngak de uri top tur chuan alo rona support group team zinga mi le di ena thoklai mek bok best chuan nia chu atan na ta chula chuak thein support group member dang ho bula chuan ava shwai thleng ma sapota rang taka in thlak tir ni in chumi pa chuan best chuan damlo ve dang iwa ti mingpu chu ama zan lama a in ti hlum thule iwa records chu nia record anga a thlak dang lam thote ani chu azalen the to thote chu ashila chumi hnu chuan rang taka tlan chuak ngalin saila sachen na in lama chuan avakala mase Silas reng alo om ta haulo le lama la Silas chuan news lama anlo puan le mek to SOS damdoi tharawanga damna pum hlum changa emotions pakhat ma nei to lova om le thei ho ming chu lautar chhuakin chungte chu ama chanpui tu bes Jonas le gilit te ho anni ti ahan mu thei chanpui tu tur nei to hek lo le DN office lama chuan vakalin nia chungchang chu awanga event ta top maya amizo pa chuan athi to thu in alo chang achan chu mani in tiluma boral Ivanian Khan an record an thlak thleng miau si ani athu shia chuan chhongin om ngai na ashetalo panic attack te chu nein amang ang hle a le lama la nia po in muntina Silas chu alo zong ve mek bok chumi hnu chuan atmos building sang taka chuan kalin Silas chuan ama nun na chu lak atumta zuan thlak tuma a in tiari velai mek chuan ngai to na dang nein atol kirle apartment lama akirle hnu chuan lo ngak reng tu a mangai em nia chuan lo ngak rengin lim em in anin kwa zui vongvonga mase nia chuan a ngonga shiawa vi na hnu ma chu alo hu mai lo na sa Silas chuan SOS lakachanga dam makna damdoi an mu chwa thar chu alo lave ti na ani niya in tinge ilak ve ati chuan ani chuan athi to emo ati wanga emotions nei chu du to lova lave tamai ani thuasoya chu damdoi chuan an la kachanga darkar ruknuwa na aron thok chan don boka chumi omzia chu an pani chuan Silas emotions te abo fam kimle ma in darkar khatvel che hunan nei to ti na ani afa pai mek tu niya chuan mang ang takin a emotions te ti bawa an omlo na tura lo belet ve sham turin an ngen ngot takna a sot takang mo tlan bawan tum na ero kaltlang pui tho an la tum ru hle atuk jing lama an har chuan Silas chuan niya chu alo la thei ngel bik mi alawa a mangai em china ni ti po ala shevek masia thak lel na le adu na te chu an bo vek to thung enga ama angai to lo ti na ani deuh ber mai chu mase engkim ala shiat vek awang chuan tlan bo pui chu latum fanin in siam wat tura shilin troina chuang tur chuan an chuak dun ta mase niya tan ero lunglom akim theimot lo achan chu ama zonga duwa thalel em chin tu Silas chuan enga ama angai to lo miau wangani nai po nai du lova abul naya po chudu lovin ahlat feya ringchar utin achukhong rengsi niya chuan lungche takin an pahnia hunlim om tak an man dun chin zong te chu ami thla in achui kir zuta chuti lai tak chuan Silas chuan ron panin abula chuan aron chuve a akut chu won sakin adam thuaya a emotions te po anei let levat abe se tlat thu shil tum ve ni om take enin an pani chuan anin enzui dun wangwanga ole engpo ni se tun chumatan chuan khati zong kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule